thlir tu te chibai ule tuntuma chuan Israel lam nilovin India ram lam kan hoido nanga India ram aziak le chiar thiam tamna ret sanna state te zinga hun enge mochen atangin Mizoram hi amahruai tu te zinga kan tela thil lomom tak ani Zirna le thiam na tel lo chuan ram le chung kwa po in hmasawnna tluan tling a hmuh thei tak tak lo awangin hmasawnna tluan tling nei tura ra bi poimo ber chu Zirna hi ani ati thei ome chutiang taka poimo ani awang chuan chung katinin kan phak ang tokin kan tu le fa te Zirna Ṭha pek kan dua kan tum theuh thin akhua le tui te hnena Zirna Ṭha pek hi Sawrkar thati tur le amo phurna poimo tak pakhat ani bok heti ani chung hian vanduai thlak takin India rama state rang te hi nopang zirtirna Ṭha pek konga an hlo cham hle a Mizoram chunga ngei po nu le pa ten kan tu le fa te lu'na na Sawrkar Sikul Aiah private sikul le kawng sikul te kan thlanjok fo dana kan Sawrkar hi a fel deuh ni in alang ani tun hnai kum engemaw chung hian khaw tam tak le veng tam taka zirlai no panglut tur anom mu mallo awanga Sawrkar Sikul ti top tak soi tur tam tak a oma tuna po hian sikul tam tak chu kharmai hlo thonom din hmuna ding mek anom bok ome heti taka Sawrkar Sikul kan rawh san tamai hi apoi hle a sum le pai sen sovak ngai lova Sawrkar Sikula zir theih ani reng laia sum tam tak senga private sikul le kawng sikul te kan pan angai hi chungko tam tak tan chuan aluhai thlak hle a Zirna kan ngai poimo awangin le Zirna Ṭha kan du awangin harsa chung po in private sikula kan inda angai me kani a chuti lain Sawrkar Sikula zirtir tu te hlo la asang em thawh thunga hei kan ram din mun ani awangin Zirna hi sum don na kong khata kan chantir ni don te po in alang thin tu le fa ten fin na an char thei pha na tur nia kan hriat chuan harsa chung po a in sen so kan in huam zel lo thei si lo Mizoram chang nilovin India ram pumpui hi hetiang hian akal deuh veka Sawrkar Sikul line private sikul an lun jok zel ani mase tun hnai kumnga kumruk chhowa tangin India ram khopui Delhi a hartharna thlengin Arvind Kejriwal-a chief minister atangin sawrkarin chak tak a hmala in Sawrkar Sikul Teh ati hmasawnna tuna chuan nu le pa tam takin private sikul atanga an fa te la chuakin Sawrkar Sikula an admit chur to ani tun tuma hian chu hartharna chanchin le Delhi Sawrkar Sikul hmasawn dan chanchin chu kan tar lang dona kan rampo in zirtur le enton tur poimo tak kan ne nge yin arin om sang ni som panga a Aam Aadmi Party in Delhi a Sawrkar na an Siamṭhat tir phat atangin deputy chief minister education minister ni bok Manish Sisodia an Sawrkar Sikul ti hmasawn turin ngor takin hna athok tan ngala education department na man tur budget anti punduai mai bâkah education minister hian sikul rang tlo-in surprise visit aneya zirlai no pangte komin an thil mamo azota ani na tur anga kalpui lo thil tam tak muchuakin principal le zirtir tu then khatte phei chu mun le muna suspend ngal mak anni chutiang chuan ngor taka hna thokin ahmasabera infrastructure school building classroom le toilet le tuithiang hlim in tur ti that konga hna an thoka budget antipung na saboka mapo an son yang mai kumli an Sawrkar meu chuan sikul building thar somhni pakhat bâkah sikul omsa a classroom thar sangriat chuang lai an siam bel man ani kan hriat angin centre Sawrkar na siam tu chu BJP ani awangin Delhi a Aam Aadmi Party malak na le ruam man na Ṭha tam tak chu BJP hian Delhi Lieutenant Governor manga dansak le ti khotlai sak ram atum thina hei wang hian an du angin Aam Aadmi Party hian hna an thok chak theilo zo kani mase heti chungpo hian BJP Sawrkar na state dang zong a in Zirna konga le kong danga po ma an son fal nal tho sikul thar tam tak satura ruah man na an nei lain central Sawrkarin ram mapek lo wangin an du anga tam an sa theilova mase sikul omsa te na sataka ti hmasawn an thuam changkanga classroom corridor toilet le conference hall te mai bâkah sikul then kata phei chuan playground gymnasium le swimming pool thlengin an da ani
hetiang taka infrastructure an ti changtluna an ti hmasawnna wang hian tunhma Sawrkar Sikul naupang ni zak thin te pawh in zapui lo le chuang takin Sawrkar Sikul naupang an nih thu an soingam ve ta chutia Sawrkar berin thahnem ngai taka hnathawh ta ka chuan zirlai te le nu le pa te mai nilovin zirtirtu te pawh in phurna nasa tak an nei thara Kejriwal-a kaihhruai Sawrkar hian Sawrkar Sikul zirtirtu thahnem tak chu ramhrang le university hmingthang tak taka te training nei turin atir chuak zut bok chutiang taka Sawrkarin a ngaisak miau awang chuan zirtirtu te pawh in thahnem ngaihna nasa zawk nei pha in karlova hmuh theihin ara chhuah a rawn lang chuak ngal zut mai ani an hmasawnna tilang chiangtu pawimawh tak pakhat Delhi Sawrkar Sikul Pawh Siamṭhat result lo that chho dan hi hantar langila sang hnisom paruk CBSE exam a Delhi Sawrkar Sikul zirlai naupang za somriat pariat point pakua pasin sang hnisom pariat a za somkua an pasa sang hnisom pakua za somkua pali pasin sang hnisom hnia phei chuan za somkua pariat an pas hiala hetilai hian sang hnisom hnia Delhi Private School Pawh Siamṭhat pass percentage chu za somkua pahnih point pahnih ni in Sawrkar Sikul ain an pass percentage hi za paruk vela in a hniam ani hetia kumzona private Sikul Aiah result an nei that chho zat tak nu hian nu le patam takin private school atanga an fa te la chuakin Sawrkar Sikula an admit supa tuna chuan mi hausa le re theifa te tan po Delhi Sawrkar Sikula le khazir chu thil za thlak nilovin chuang taka soi chuangam alo nita ani chutianga sum le pai seng so manglova Sawrkar Sikul zirlai in Pawh Siamṭhat apas nu chuan Sawrkar hian a thla thlam mai ho lova competitive exam ma chon du te tan coaching class a thlawna apek mai bâkah le khazir zom du sum nei si lo te tan poisa da kham ngai lo le guarantor po nei ngai mi alovin zirlai pakhat tan cheng nuai som thlengin lon a pe chuak chura chu lon chu alatu zirlai in le kha azir zo a eizonna mu mal ane hnu a rul le chau tur eizonna mu mal a hmu lo phei chuan rul kher po ngai to lo lon thadang dai ni in mire thei chung ku atanga seilian zirlai tam takin an chhor tangkai mek ani heti taka zirna ngai poimo le mire thei te ban pha ka zirna thla chhop chhuah sak tu Sawrkar hi Delhi mi pui te khuan an du ngang maya nikum sang ni som ni February thla in thlan pui an ma chona po khan India rampu maro rel mek le sum nga em party Sawrkar na an siam theina tura ni don phot chuan ui nei lo le ti hre engma nei lo BJP party meu po in thei top tak meu chua a bei chung po in Aam Aadmi Party hian seat som sari omna assembly a seat som ruk pahnih te meu mai huin chiang takin hne na an changa Congress phei chuan seat khatma an la lo ani Zirna konga an hmasawnna hi amakin a ngaihnawma classroom chunga hian lekha ngor in zirtir lovin entrepreneurship le happiness curriculum te buat sain puitlinna konga le khua le tui thra ni tura naupang te kaihhruai konga an thaw hlawk hle nikum February thla US President Donald Trump te nupa India a an ranjin tumpo khan Trump anupui Melania Trumpin Delhi Sawrkar Sikula happiness class an nei a man puya US a han let le hnu po in a thengil theilo thu le ropui ati zia te alaron soi ve ani soito angin Pawh Siamṭhat result nei thata hian an du tok mai lova zirlai te rilru a rual elna le ramtana mi tangkai ni du na nasataka tu in kaihhruainaa thatak an pe chun zoma tunhma ami hausafa le private sikul changkang alu te chavina an clear thin engineer le medical entrance exam ranga Sawrkar Sikul naupang mere theifa 10 mark thatak tak hmua admission an hmuta sup mai chuan lawm awangin zirlai tam tak le an chung te hnuk ati ulna sakher mai nikum October thla a IIT le NEET entrance atling Sawrkar Sikul naupang te lompuina hun an buat saya Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal chuan ram le hnamtana mani theina zon theumal somna ni tumturin zirlai te chu afuya zirlai tam tak le an chung ten Delhi Sawrkar chunga an lawm zia nuk ul trevin an soya
chung zirlai zinga pakhat Dr. Zirtura entrance paltlang tamana ichuan lawm awanga abianga mitui tlachungin tihian asoi Dr. ni hi ka thil tum ni in kanu suang tu ber thin po ani nasataka kan beihnu in tun hi kan thlenga kan chungku ale kan lai chinte zinga hian Dr. pakhat ma kan la nei ngai lo kan zirtir tu ten nasatakin min puya kanu po hi voin hian lom thu ka hril du engtiklai po in min puin min fuya min ring tokin ani tin mamo leina tur po ka le khabumanatan min petrin chuti anga thei top kan chuana chu voin hian malsawmin awmta a Delhi Sarkar chunga hian kan valawm tak em ti in ani lo po hi zirlai tam tak le an chung ten mitui tlapurin lom thu an soi ani khoiram mai po ti hmasawn tur le ti changkang tur chuan churam chhunga chuan Zirna Ṭha omangai ti hreṭheuh ma ila kumsom sari panga aliam hnu po in India rama Sawrkarna siamtu party hrang ten Zirna hi ngai poimo le mutmo hnar mo a an nei ngai lova kan fate lunan Sawrkar Sikul phei chu nu le pa ten kan du lovin beiseina engma kan nei to lo ani mase chu beiseina mitlek lek to Delhi Aam Aadmi Party sawrkarina aron chhit en thar le thu hi ramtana chanchin ngaihnawm le ropui atling ani tarlan to angin Delhi Sawrkar Sikul hian kumtinin pass percentage ani sang chhozela sang ni somni pol sompahni CBSE result da phei chuan private school pass percentage za somkua pahni ani lain Sawrkar Sikul pass percentage chu za somkua pariat ani a chumilom na hun Chief Minister Arvind Kejriwal-a Education Minister Manish Sisodia hova an hmanna a chung ko harsa tak atanga seilian Sawrkar Sikul zirlai polsom pahnih pass thar tam takin Chief Minister le Education Minister ma a hian lawmna mitui nen an hlotlin dan chanchin ngaihnawm tak an soya hemi tum hian Chief Minister Arvind Kejriwal hian zirlai hlotlin na changte fuina thu ti hian asoi Sarkar poisa hi khoya tanga local nge kan ti chuan mipuite chhia choi tling khawm atangin ani chhia chu tuin nge petrin kan ti chuan mipui zongin an petrin mi hosa chau ni lovin mire thei ber thlengin kan ni tin mamo no albo ka tanga bu fai kan leina lekhabu le pencil kan leina thleng hian chhia kan pe veka chuwangin sumdong hosa le kam ding te chau ni lovin chung ko har sa ber thleng hian sarkara chhia kan chung lu thin ti na ani chu mere theite chhia choi tling khawm atang chuan Delhi Sarkarin athlonin Zirna Ṭha a chhop chhuah sak cheu ani a in hmalam huna in du zong le in chak zong a piang ni ro u keinin kan ron thlan sak theilo cheu mase engmi po lo ni ula in ramin in tana ati athlona Zirna Ṭha apek cheu hi engtika ma in thenghil tur ani lova in ram hi thil Ṭha pakhat tal pek let ve nge in tum tur ani ti in hetiang taka Sawrkarin Zirna konga rilru aseng le sum le pa ya seng so hian zirtir tu te le zirlai te le annu le pa te atilom hle a zirlai hlotling te po hian ramtana thil Ṭha pakhat tal pek let ve nge du na rilru an punge yin arin om ani soito angin sikula hian lekha ngor zirtir lovin nunhlim nei dan tur le rilru hrisel ram le hnam hmangai na rilru putur te in anin zirtira na zong tu ni mai lova na siam tu ni zok tur po in anin zirtir na sa hle entrepreneurship course bîka tan ringot po kumkhata cheng vaibel chesom li chuang te sengin pol kwa atanga pol som pahni inkar zirlai no pangtin te hne na cheng sang khat theu semin apei pun na ngai tu turin anti a chu poisa hmang chuan sikul then khata zirlai som thum rual ten in thurwalin thingpui dor le enge thil dang sikul kalpa thosi in bul an trana anril ruwa mani ke ading thei tura ruwa manna le mathlir thatak tak an nei tran der to ani Mizoram Sarkarin kan budget pumpui atanga za somhni po hmasawnna hnathawh na tura kan nei hlei theilo lain kumin budget nung bera po khan Delhi Sarkar chuan an budget pumpui atanga za somhni panga lai chu education department big man atan an da sang le hem mai ani
heti taka zirlai te tan anin phal le Sawrkar Sikul Zirna an choi kang hi an ropuin an ngaisan oma kan state sawrkarin Zirna le Sawrkar Sikul ti hmasawnna lam Aiah infiamna le Khelmual Ṭha angai poimo jok nia langbik tlat mai hi azia lo tak zet zeta changkan na suak ti te po in soila ain hmetok viau ome Zirna Ṭha hi kan ram nga fak le kan in nga zel na tura poimo chu ani jok si a Aam Aadmi Party an Sawrkar hma kha chuan Delhi a po Sawrkar Sikul chu nu le pa ten tu le fa te lu na tla ka ngai lovin harsa tak tak chung po in private school a an da hram thina Sawrkar Sikul tlabal taka lut om chun zirlai tlem te hma khua chu a eng lo thin hle ani chutia Sawrkar Sikul a chiat miawa wang chuan private school nei tu ten Zirna chu eizonna ta na hmangin an du huna fi an ti sang zela rethei fa ten rethei bok lo chu mabak dang an nei thin lo mase Kejriwal an sarkar na asiam hnu chuan private school te po fi ti sang theilo turin an khua khir tlata fi ti sang lui private school then khat te po in an lo ti san to na poisa zirlai te hne na an pekir le hial ani henga Chhangte thil lang chiang ta chu sarkar hian adu ani phot chuan thil tam tak ati thei ani ti hi ani a Darlan to angin Delhi phei chu state po nilo Union Territory ni in Central Sawrkarin Aam Aadmi Party hnathawh tha tur tam tak hi dan tumin kong hrang atibuai reng ani a chuti chunga Arvind Kejriwal-a kaihhruai Aam Aadmi Party in Delhi mi puite ta na hmasawnna a thlen zo zai hi ropuin a ngaihnawm em ani sang ni som ni CBSE Pawh Siamṭhat exam le technical entrance exam hranga Delhi Sawrkar Sikul zirlai te hlotlin na alom pui thu chanchin bumi te hma a Chief Minister Arvind Kejriwal chuan ti hian a soi tunhma chuan Sawrkar Sikul a chiat em awangin lut an omumal ngai lova a lut chunte po in Zirna Ṭha an dong ngai lo ngaisak an hlo lo awangin zirtir tu te po in thahnem ngaihnawm an nei ngai lova Sawrkar Sikul a chiata lekha an zirmu mal lo thin miawa wangin private school a luna tur poisa nei lo chung ko khosak har sa deuh te chuan an fa te le khazirtir a in hnachate te thok turin no pangte te in an chora le khathiam lo chung ko atangin le khathiam lo bokin an lo sei lian zela rethei bak ma bak an nei ngai lo tuna chuan private school aya changkang zokin Sawrkar Sikul kan siama chung Sawrkar Sikul te chuan private school aya result tha an ron nei chhotak zela chuan senso engma omlovin a thlon vekin mere theifa te po in Zirna Ṭha an donga classroom pakhata mi ho safa le mere theifa ten ngaihngam le thlamuang taka zirtirna thu hmun an handong ta te IIT le medical college thapui puya mere theifa ten seat an han mutanol nol mai te hian minvatilom tak em voin hian heng Sawrkar Sikul zirlai te hian tu ai ma an hniam bik lo zia mi zong hria ta antar langa thiamna le finna te hi sum le paya le mai chi chau ani bik lo zia an fin fia bokani ti in Deputy Chief Minister Education Minister ni bok Manish Sisodia po in tunhma in Sawrkar Sikul te chuan en hniam an hlo hle thina mase tuna chuan adang ta voina Pawh Siamṭhat pas thar te zinga tam tak hi an thla tu te zinga Pawh Siamṭhat pas masaber mere thei chung ko atanga le khazir te an ni a hetianga mere thei le khathiam lo chung ko atanga zirlai ten result thatak tak an ron nei ta le an mahuna ta na beisena eng tak an nei thei ta hi ropuia coaching lamia lo le poisa seng mia lova IIT le NEET entrance exam clear thei zirlai kan nei te hian mintilom hle ani Aam Aadmi Party chuan Zirna hi apoimo ange in kan ngai hlu zel dona party dang po in heng hi politics khelnan hmang ve se kan du ani ti in a soibok Delhi Sarkar hian Zirna konga chau nilovin Hriselna konga te electric le tui hnianghnar le mantlom taka pek chua konga te tunhma eng party ma ina anti ngai lo thil ropui anti chau maya atul dana zirin kan la thlir ho chhozel tura po ngaila chuti rualin Israel ram ropui na le adang lam na te an politician le an sipai te hnathawh ropui le ngaihnawm tak tak te po kan la hru tel zel tura ngai bokila
tun tumatan chuan heti chin hi ni le ri se ka video te hi comment le share kwal konga thahnem min lo ngai pui turin ka som chewa next video a in hmu le theuh kan tum don nia mang tha vek ule